Politics hi chu a mak mang e, rin loh loh hi a thleng a, mi pangngai tak tak emaw kan lo tih thin Congress an han lut thar duh te hi. Kei chuan National Party reng reng hi Mizo leh Zoram tan an thatna ka hre lo. Eng party pawh ni se, Congress, bjp, AAP leh dangte, keini Kristian te min ti duh dahtu, kan remna tura kawng hrang hranga beitute an nih hi kan hre lo hi mak ka ti. Sakhaw dang Kristiana in leh khapna dan, Anti-Conversion Law, hi tu party bul tan nge? Congress party tih chhuah, bjp len hma, Congress vanglaia dan an siam daih tawh kha a ni. Tunah hian kha dan kha bjp hian a rawn hmang ta zel chauh a ni. Eng party pawh Central-ah hian sorkar se, an tum chu India hi Hindu hlang rama siam a ni. Chuvangin Central Party hi zawng Zoramah hian lal tir i tum lo hram ang u. Pu Sawta leh a hote lah hi zpm policy copy reng renga khawsa khawsa lo hian zpm ah tel ve mai se. Nimin lawkah Pu Chuau Ngovan Congress kan sorkar chuan CBI kan ko lut ang, Lokayukta full power kan pe ang an ti tha ve leh te hi zpm leader Pu Lalduhaman vawi tam tak an hmalakna tura a lo puan dim diam tawh a nih kha. Mi policy hi tha an ti nih chuan keini pawhin kan ti ve ang ti tal se. A thuhrimah kan rama kan tih duh ngai loh politics hmanraw bawlhhlawh tak tak te a rawn ching chhuaktu chu Sevadal ho te hi an ni tih hi upa deuh chuan kan la hre khawp mai. Mnf leh Congress hi zawng thunei nai pe nawn lul lovang u. Zoram har rawh, i tan hun tha a inhawng mek e. Awmi pu khan lo ngaithla teh, tunlaiah zpm min an hmuh dan ka han hrilh ang che, kalphung thar an ti a, eng phung thar nge an sawi fiah leh thiam si lo. In pu hian thil dang a sawi thiam teh reng nen in kalphung erawh a sawi thiam miah lo mai hi enge awmzia ni ta ber ni? Nge kalphung thar tur in la phuah chawp hman lo zawk? Pu Vana te ang mi thluak fim leh thil hria te in han sawisel ve ngawt hi chu zpm ah hian in khat liam mah mah a ni. Khawvelah hian mahni chauhin in awm emaw in ti em ni? Zpm hi zui tur an awm lo. Khawi lai emaw a ui ke tang rak chiam chiam hi a tunlai tawh lova mipuiin an en chhin chakna zawng zawng cheu a bo zo tawh. Mi tak tak chuan Congress bak hi ram tana thil ti an awm lo an ti zawk a ni. An lo lal rei tawh emaw, rei lo emaw lamah mi an buai lo. A chhan chu an han dawn chiang a, an ni zarah hian he kan ram hi tun dinhmun hi thleng kan nih zia leh ring lo mi bjp te lo lian tur daltu atan an that zia an hre chhuak a. Mu leh mal nei lo, lal tum ve ngawt, mahni party pawh rel fel thei lo president nei, in chung leh in hnuai nei party an nih hi an hre tawh a, zui hi a finthlak loh an ti ta nih hi. Chuti chen lal tawh chu corruption ah an buai in ti maw? Lal hma hma sum nga ngah dap kual a candidate atana tiam zpm ho hian corruption chu in do ve zawk hleinem le? In pawi ti lo tih in leader hian a sawi vek tawh kha. Lal nan chuan eng hmanrua mah hmang hreh lo ber party in lo ni. Mnf leh Congress te hian an hre chiang khawp mai che u zpm hi. LR Chhangte. Tapchhak titi fakselna hi a ngaihnawm thei khawp mai. Kei a kar pawh min sel liam liam hlawm a, a lawmawm e. Tumah ka chhang let hran dawn lova, Pathian Lalram din tum anga insawi zpm te hian engati nge Congress hi an do em em mai aw? India ram pum tan, Mizoram tan hian he party hi a that tehlul nen. Kristian pachal tan chuan awmna awm hliah hliah nia, bjp te chu kan hria a, an lal tawhna chuan buaina a chhuak a, tun Manipur buaina pawh Kristian biakin eng emaw zah an hal ral tawh a, a Kristian mi ngei pawh eng emaw zah an ti hlum a, an sawisak tawh laia sakhaw zalenna duhtu Congress hmusita ngainep tlat mai hi hriatthiam har ka ti. Eng rilru nge kan put ang aw? A ram pum pawn bjp kan duh lo em em laia bjp thawhpui tum zpm an lo la at chilh hi zawng an tial a thawl deuh a ni lo maw? Mnf ten NDA an thawhpui a, an MP te pahnih bjp seat a an thu pawh a zahthlak tawh teh reng nen zpm hi chuan bjp hi chu sawi mawi lo hram teh u. Congress chuan a do tlat dawn. Sakhaw hrang hrang bia kan ni a, hnam hrang hrang awmkhawm kan ni angin a humhalh zel dawn. Zoram mipuite pawh hian sakhaw zelenna duhtu Congress i thawhpui zel ang u, Pakima ITI ram veitu. Fakselna en a nuam fu, in awmna party a hriat viau hlawm. Mak ka tih deuh kan sawi teh ang, Pakima ITI hi thu a thawh tha thin. Pathian thu lam pawh a post fo. Ram hmasawnna pawh hi a duh hle in ka hria. Chutih rual erawh chuan bjp hi a hmu chhe em em a, Congress a hmu tha niin a lang. Central ah khuan anni pahnih hi milem bia ve ve, party hming hrang chauh a ni. Mizoramah tu party pawh sorkar se Central lam hi milem bia vek an ni si a, dan pangngai chuan an biak that vek a ngai. Kan state ah Congress lal se, Central ah lal bawk si se, Central kha an Kristian chuang lo. Ti tak em ah chuan Central a Congress sorkar ai chuan bjp hian India ram hi hma an sawnpui daih zawk. Pakima hian bjp sel vak ai chuan Sonia Gandhi, Kristian atanga Hindu a inlet te kha sel teh se. Congress leh bjp hi sakhuana lam thlir chuan an danglamna a awm reng reng lo. Milem bia ve ve Congress hmuh that viauna tur hi kei chuan awmin ka hre tlat lo. Congress ah mi tlem te an lut a, a thu post duh dan a hriam leh ta hraih mai. Johan Lalrinwapu. Kan sorkar hrawn tawh, hnawl tawh pahnihte hi Sanghnih 23 inthlan turah hian an tangna ve khawp mai. Zawrh em em an nei lo. Chhuan em em tur ram rotling mipui kawh hmuh tur an nei lo. Ram hnukpui kawl phetha siam an zuar ngam lo. Buhbala intodel tur pawhin hma an lak tur an zuar ngam lo. Kawngpui tha min tiam ngam lo bawk. Mipui hian a thlakna awm thei tura ngaih zpm an awn ta thup mai. Hei hi thil mak a ni lo. Lalrei hian ram hmasawnna a keng ringawt lo tih mipui min hrilhfiah tawk vang a ni. Tuna roreltu ngat phei chu an hmalakna aiin an sum puk tur thawm a ring. An puk chhan tur mipuiin kan hriatpui phak hek lo. Leiba leh sum puk hmachhuahna ram ro han rel leh tum ngawt mai hi a bangbo deuh. Zpm hi innep hle te a nih loh chuan hmalam eng in nei tha hle. Hei hi inchhawm nun zawh loh chuan Mizoram hian thangthar te chauhah hmathlir a nei tawh ang, RK Sanga. Tunlai chho hian Congress boruak a thang chho hle mai a, hetia an than chhoh chuan kum tawp inthlanah chuan a sawrkar ngei dawnin a lang. Party administration leh party organisation enkawl an thiam em a ni. An President Pu Lalsawta lah mipuiin mi dik, eiruk lama fihlim, mi tak tak, dawt sawi ve zul lo, sum enkawl thiam, ram siam tum em em a ni tih an hre tlangpui bawk nen. Mi hrang hrang han zawt ila, tu nge inthlan lo awm tur atana Chief Minister ni tura i duh ber han ti ila, mi pangngai chin chuan Pu Lalsawta an ti zel thin. Kristian te nuai bo tuma bjp in India ram a sawi sak mek lai a ni bawk nen, an zawlpui party mnf leh zpm chu thlan ngam chi pawh an ni lo. Sakhaw zalenna tung dinga theihtawp chhuah thintu Congress party hi central lamah a lian chho mek zel a, Mizoramah pawh he party hi sawrkar se, Isua zuitute tan zalenna kan puang a ni mai dawn a ni. Isua hmangaihtute chuan sakhaw zalenna tung ding thintu Congress party hi i thlang tling leng u. Petroids. Tun hnai lawk Karnataka state inthlanah khan Congress in sorkarna a siam a, tun hma zawng pawhin Congress thatna state a lo ni ngar ngar thin a, tun tuma tha thar thut a ni hran lo. Tlem an hniam ve deuh tumin Janata Dal United nen sorkar inṭawm an siam a, he Congress leh JDU coalition sorkar hi a nghing deuh reng a, a tawpah phei chuan mla lungawi lo thenkhat leh bjp mla ten sorkarna An siam ta daih a ni. Congress hi an la that reng avangin tun tum Karnataka inthlanpuiah pawh khan an sorkar leh ta nge nge a, an tha thar thut ni lovin an tha sa ve deuh hrim hrim a ni zawk. Hetiang hi thil lawm dan a nih vangin Central lamah Congress an tha thar anga sawi a, Mizorama lo phur ve hluai chi a ni hran lo ve. The Observer. Congress in an sorkar laia skywalk leh ropeway siamna tur sum an tih bo hi hmuh chhuah a va har awm em em vele. Hetianga Zoram hmel mawina tur leh mipuite zangkhaina tur thil chhui chhuah hlei thei lova a awm thin hi chu a makin a zia lo thin ngawt mai. A kawng hi a thui viau ni pawhin a lang der si lo. Hetiang thil bawlhhlawh kan nih tur ang min nih tir thei lo tu lo thleng thin hian sorkar thar corruption haw tak tak neih hun hi min nghahhlelh tir thin mang e. Chutih laiin zpm sorkar hlava social media, WhatsApp leh FB vela dawt thu uar taka post thin te hian hlawh an nei hial lo maw ka ti deuh. Mipui te pawh hian dawt thu leh thupuar pawleng mai mai vawrh darh hi thliar hrang thiam ve tawh ila, an zia chu kan hriat chian em em tawh hnu te kha an ni tih hre tel bawk ila. Kalphung thar rorelna hmu ngei turin puan veni sawi chhing sauh sauh zel ang u. A dodaltu ni lovin a kawng buatsaihtu nih tum theuh zel ila, ram chu Lalpa ta a ni si a, Zo Nehemia. Kan sorkar hian min va ti duh dah tak em? A bikin kan kut hnathawktute hi an va khawngaihthlak tak em? Mipuite hi i harh chhuak tawh teh ang u. Pawisa sem policy reng reng hi a tha lo tih i hre teh ang u. NLUP te, ACDP tih ang chi nuai thum sem tih avanga vote kan ni si. Mahse, a dawnga te chu tlem te, chu pawh sing hnih vel chauh. Engati nge kan harh thei loh aw? Kum tawpah General Election hnawm leh dawn. Party pahnihte sawrkarin tun hi min thlen a, enge kan ramah hianin hmasawnna min thlen tih ngaihtuah la. Kan bialah mi tha tak a rawn ding ang, mahse mi tha tak chu eng party nge? Vote ta la tu nge an party-ah Chief Minister tur tih ngaihtuahna fim tak hmang la, vote thlak ang che. Hidden Life. Tunlaiin Mizoramah politics boruak a sang leh ta hle a, campaign thiam tak tak ten hmanraw chi tinreng hmanga hma laiin manifesto te pawh an rawn insiam siak leh dawn a ni. Manifesto siam thiam em em te hian tihpuitlin leh mipui tana thutiam hlen an tum tlat thin lo kha hma kan sawn loh chhan leh Kan lungawi thei lo na ni. Chuvangin min ti beidawng tawh thintute hre rengin kawng tam taka hmasawn ve tur leh intodel lam pan tur chuan kawng thar zawh ila. Kalphung thar hnuaiah taima takin hna kan thawk anga dik taka sum hmangin hma lam pan ila, roreltuten kan Pathian hriatpui tlakin rorel sela, kan tan a malsawmna a ui hauh lovang. Lungrual takin hma lam i pan zel ang u, Pathanga Aizawl. Fakselna leh social media chi hrang hrangah zpm a lar vet vet ngei mai. A rawn sawimawitu leh faktu zawng zawng deuh thaw hi zpm mi leh sa kan ni reng reng lo. Mnf leh Congress min hruai dan hi intodel lam hawi a nih hlawl loh avangin hnawl kan duh tawh a, chak ngei thei tur nia kan hriat zpm hi thlantlin a, sorkar tir kan duh tawh zawk avangin kan support mai ni e. A dik takin kei phei hi chu mnf ziding, state a lungawi leh mai mai kha ka ni ve lo va, independent duh mnf kha ka la ni a, mahse zpm ka vote dawn. A chhan chu Zofaten hmasawnna kawng kan zawh ve hun tawh a, India ram state zawng zawnga intodel lo ber state nih hi zahthlak ka ti lutuk tawh a ni. Pawisa tam tham deuh pawha thlem thluk theih ka ni ve lo. Zpm ka vote dawn tho tho va, tuman min thlem duh ting su. Gospel i pu. Pu Duhoma hi a awmna party apianga a lu ber nih tum tlat a ni a, a nih thei lo chuan a chhuak daih zel. Congress party leh mnf party atanga chhuahna chhan pawh kha a ni a, pui lo ve tak chu a ni. Ama din ngei party te pawh a chhuahsan zel tho. Politics thiam lo tak a ni a, a inchhut sual ziah thin. Kum 2003 leh 2008 inthlan khan social media ah an lian em em a, tling tur thawkin an thaw a, mahse mla pahnih chauh an nei zel. Kum 2013 khan an boruak chu ropui leh tak a ni, mahse mla an nei ve ta lo, an nil ta a. Tichuan a party din ZNP chu a chhuahsan leh ta a, Pu Sapdanga party din zpm ah a lut a, thu ber nih a tum leh a, an buai chho ta zel a nih hi. Thu ber a nih loh chuan zpm pawh hi a chhuahsan leh daih mai ang. Chutiang mi chu Chief Minister atan chuan i thar ka ti khawp mai. Nicky Aizawl. Ui humhalh pawl emawni khan ui sa zawrh khap turin hma an la tih te kan lo ral hriat a, mi chawthleng beng baw zawnga intih changkan kha tha ber em? Keini aia ropui China leh Korea te pawh ui sai hnam an ni. Kan hnaiah pawh Naga ho an awm, anni pawh a humhalh inti pawl nen court ah hial an kal a ni lawm ni? Uisa zuar ten thiam an chang. India ramah bawng talh khap tih lampang a rik dek dek chuan kan helh hle a ni lawm ni? Thil reng reng demand a awm chuan supply a awm zel ang. Zu zawrh, drugs zawrh, nawhchi zawrh thlengin he khawvel awm chhung hi chuan a rem lovang, demand a awm miau va. Hetianga hma latu pawl hian sa zawrh hrim hrim khap turin vai hma vek se, ransa Pathianin a duh taka siam lungngaihna hria na pawh hre vek an ni. RS a nu. Zu khap te, uisai khap te, helmet khum ngei ngei tura dan siam te, meizuk khap te nen lam hian enge a tangkaina le? Puitling te chuan kan tana tha tur thil te chu kan hre theuh si a. Damdawi khap te chu a la awm deuh, a chhan chu a ngawl vei te chauh hi a tuar tuan ni lova, ruk ruk a tam pha, pawikhawihna a tam pha vangin khawtlang pumpui tan a him lo tiin lo khap bur mai la ka hrethiam. Mimal nun khawih thil dan zam chiam hian zalenna hliah khuh chang a awm fo thin, Engkim a chawng thu. ZPM te hian kan party chakna chuan khawiah mah tling tham kan ni lo, neutral chakna kan innghat a ni an ti a, LMC leh Zemabawkah an solid bawk si a, an sawi dik ngei mai. Tunlai hian a party lian ber rang maiin beih rawn an tawk nasa hle a, dawt a beih pawh an tuar nasa khawp mai. Pu Sawta thusawi zawng zawng hi lo chik chiang ve mah teh u, amah irrawm chhuak a awm miah lo. Pu Lalduhawma entawna sawi a nih a chiang ngawih ngawih. Entawna pass hi chu mi ngaihsan awm an ni ngai lova, rintlak an ni ngai bawk lo. Mahni irrawm chhuak hi nei ve se, pa ropui ni mai tur hi a ni a. Mi policy khar chhawng lo ngaisang ve tute pawh hian a lem nge an duh a tak tak tih hi ka zawhna a ni, Sanghal Hriama pa. Politics lam hawiin au chhuak ve leng aw. Kan politician, party hrang hranga mite u, hei hi lo ngaithlain lo zawm hram teh u. Inthlan dawn apianga kan ram leh hnam hmangaih thar zia leh kut hnathawktute ngaihsak thar zia hi lo sim tawh ula. In sawi ang hian in awm tak tak leh dawn chuang lo tih hi mipui tam zawk hian kan hrechiang tawh khawp mai. Chuvangin thu dik tak sawiin kan ram tan ni lo, kut hnathawktute tan pawh ni chuang lovin Lalna leh thuneihna chan beisei leh ka lo hausak ve nan Zoram politics ah ka rawn zuang lut ve e ti mai mai teh u. Tunah kan politician te hi keini mi mawl thingtlang lam pawh hian kan ngaisang lo cheu a, a rukin kan nuih tet tet tawh cheu tih hi lo hre teh u, Immanuel-a pa. Khawnge i han titi ve leng hmiang, neutral han nih hi chu kan zalen te. Kan duhna bera vote kan thlak hmiang a, party a member fee pe ho erawh chuan duh an thlang ve thiang lo. An party kalphung kha duh lo pawh ni se an vote ngei ngei a ngai. An vote lo a nih chuan uire an ni mai si a. Mnf hruaitu pakhat chuan, Keini tan chuan zpm policy hi a tha ber mawle, mahse mnf ka vote a ngai si a ni, tih thu min hrilh a, Ka nuih nasa sin, sal i nih ber chu hrui lovin an thlung che a nih kha te ka ti a, amah pawhin ni e zuk ti vel mai mai a, hetiang ka nih duh ve lo avang hian alawm ka la neutral zel. Vote thlak hunah an tlin zawh dawn leh dawn loh ngaihtuah lovin ka duhna ber kha ka hmet hmiah mai dawn a ni, keimah neutral pa. Ram dangah chuan company lian pui pui te an tam a, a tirah chuan sorkar puihnain thil tih a ngai thin. Company chuan thil dah that reina te, a siamna khawl te leh hralhna tha te an ngaihtuah a, a rawiin thar chhuang angin kut hnathawktute hnen atangin inremna siamin an khar sak thin. Keini ram ve chu mi hausa hovin budget eiruk bak eng to an neih loh avang leh kan rinawm loh hlawm em avangin company pawh a din mumal theih loh a nih hi. Chuvangin sorkar a chet loh chuan tihngaihna dang vak a awm hrih lo a nih hi. Mnf leh Congress hi chuan Sema party-a hip khawm a, thlun beh bak hi chu in ngaihtuahna hian a phak ve lo a ni e. Sem, sem, mi rethei leh mi beidawng her chhuahna khawl lian bun hi an thiam hle. Hmingthup. Kan Bible chuan, Dawt a sual tinreng an hek hunah cheu in eng a thawl ang, a ti a. Tunlai kan politics vir velah hian dawt thuleng a tam hle mai a, party mi leh sa lem a chang der a, tactic thahawm tak taka a ngaih theih hmang a, mi bei thin te hi lo fimkhur teh u. Kan sawi zawng hian kan nihna a lang tho si a, A beitu ai hian a beia hian a hlawkpui thei tlat. Kan bei nasat poh leh kan beia te chan kan ti tha zawk thei tlat a nia. Dawt muhluma inbei hi chu i sim ang u. Tunlai hian eng party emawni lemchang hi an tam tlat. Serchhip bial by election hre reng rawh. Dawn ve thin a. Fakseilian zingah party ruihchilh tih hriat tak tak thu post a awm ta nual thin a, thu dik ngai pawimawh tlat chungin i faksel thin ang u. Rorelna dik nen intodelna kawng kan zawh theihna tur ngaihtuah phak i tum tlang ang u. Therhlo te te buaipuia party politics tuinu buaipui lovin ram kalsiam her dik turin fakselna hian thu i post thin ang u, Mister Mipui. Mizoramah malsawmna hai chhuak turin kum 14 hnuah hmalak a tul han tih chauh mai chu a va buaithlak deuh ve. Campaign laia engkim kan duang fel vek tawh tih nen kha chuan a inpersan deuh. Bum hmang te tawngkam thlum hi inbum nawn tir fo lovang u, Zofate hian hruai a van chiau. Ui sa zawrh khap vela mi chawthleng beng baw zawnga intih changkan tum ho kha mi thiam tak tak in nih hmel a, ui sa zawrh lohna ramah in beng bel mai ula tha mai lo maw? Ui sa ei lova. Mnf ni lo, Congress ni lo, mi thar, ram hruaitu thar hmel han hmuh hi chu ka chak khawp, mahse Pu Lalduama kher hi chu ka ring thlawt lo a ni. Zpm khan han ngaihtuah teh u, Siarchhip pa. Function eng emaw hleka school naupang hmel an lang zing viau mai hi kan fashion a ni mai ang tih ka hlau deuh. KLL.